Vawiin chu ka nuam sam lo a, chawhma lampang te khan ka khua te sik a zing thawh hlim khan vlog pawh ka rawn vlog mumal lo va, ka la rawn vlog lo a ka rawn ti dawn a ti em em tur pawh ka hre lo vawiin chu nizan a thil zawh hei nizan khan hei hi an zawn chho ta kan room ami kha hei hi drawer hi an la vuah zo lo a. Chuan inhnuai lampangah an zawn chhoh an zawn chhoh kha kan en bawk dawn nia. Kawr lum ka inha char char mai vawiin chu. TV sir ami kha hei hi nia nizan an zawn chhoh kha. Sangi nen second hand kan zuar a school a lo bang chiah a tiraw umm nge sawi duh i nei em? Pheikhawk kan zuar a tih la sawi la min lo dawr ve ru tiraw. Pheikhawk kan zuar a min lo dawr ve ru. Aw kan zuar theuh mai nalh hlawm lutuk. Nanau kha sawtah leng daih a bungkawn veng thar a vawi school a nuam em? I tiffin i ei zo ve em? Hei nalh lutuk heng te hi. Nge ti nge na thil i ei nasa lutuk ami? A ti leh ta khawi lo ka rawh ei ang. Tuna kan in awm dan dinhmun kan la leh lawk ang e hei inhnuai atangin an rawn inthiar chho ve thung a hei hetah hian an bungraw thenkhat an rawn dah chho ve thung a chuan hei kan T V bawm kha a khat leh nghal vek a. Tah han tv bawm pakhat tv bawm hlui pakhat ten kan dah a hetah han kha china ka rawn tih lan tv sir a awm kan dah tunna kha a ni ta tah hian hei hi room lehlam a tv kan dahna pakhat kha hetah han kan dah phei ve leh thung bawk ta chuan hei ka nu te room pawh a ruak vek tawh a. Tihian hei hi dressing table hi hei tiang ah te an dah chhuak a hei zanah te pawh kan la keng chho leng a chuanin hei choka pawh a ruak deuh huai a varanda pawh a la hnawk nuai mai kan in keng chho tur kan ngah hei tlai mi neuh neuh te hi chuan hei hi chu kan keng chho dawn lo va zan inah kan tum dan chuan hemi fridge hi zawn chhoh tur a nia kan la chhuak vek ang a a chhunga awm ho hi. An zawn dawn a ni. A remchan dan zirin kan lo ti lang leh ang lak chhuah kan zawn chho tur hun velah a ngai hau tak ve reuh ngawt ang. Hei filter te pawh hi lak chho a la ngai dawn a. Hei zamin rang a bawl a. Zanin chu kan zaleni kha inhnuaiah chaw ei dawn a. Inhnuaiah zawng san hmeh dawn a zu chhim dawn nih chu. Khitah khitah kan chhoh hunah ka rawn ti lang ang tan maw tunah hian Thanthanin Duhsangi nghak mek a Thanthani kha kan inleng rinawm kan tih kha maw hei a rinawm a nia aw Duhsangi kha Bungkawn veng tharah a nau nen an leng a a nutei te inah chu chu an lo haw tep tawh a. Chumi nghah pah chuan Thanthanin a lo nghak dawn a ni tiraw? Duhsangi kha a ngai tawh a, Duhsangi pawn a ngai tawh ngawt ang. An lo thlen ve leh in inkawm anga tiraw? An lo thlen ve leh kan lo ti lang leh dawn nia. Kha kan zawn chho dawn a, a pawn a bik an la chhuak a, hei boruak tikimtu pahnih. Aw hei Bawipuia lo haw tawh a mam mam a ei ang aw mam mam ei rawh aw a duh em a pu fans leh a pi fans khan awm se chuan kan ti lang duh na nge an lo en duh ang fans te khan lo nei tawh nia hre lo tlat a. Sial thei sin. Nikinah a pui tak tak kan rawn ti leh ang. In inthiarpui turin phaileng atang atangin kan chah chhuak a. Tlangval mama ti ve ziah suh. Awmpui nu ti ta suh. Tunah hei dah dawn e dah dawn e aw an hnathawk pawh hi in chhe lo asin aw umm awi nachinah kha nachina zawng sa ei kha hei hi kan lo sawi kha in hre mai em aw kha kha nih chu. Rawn hawn sak a, ui lo mah zet ni ei pawh kan ti chuang lo a, ei thu kan lo sawi ve ni chu. Saw tichuan min ngei leh char char mai a, min ngei chuanin a tawk chiah ni mai, ui ka hmel saw double mai ka nei nge. Mai a then kan inthiar chhuak a a then erawh inthiar lut a an ti reng a haw an ti reng. Exer in a char char nih kha chhunga mi kha nia hei baibing savun mautuai tih vel rep ho. Chuan hei fridge kha ruak a la tihfai leh tur a nia hei pawh khu a hnuai phei chu bal lutuk tihfai a ngai keimah hi vawiin chu ka dik thei lo ka khua sik leh thin a tlai lampangah te pawh hian ka vawt thler a engmah pawh ka pui ve lo tiang vel chu ka ni ka dinhmun hi a pa lah a hre tlang em em bawk sia. Nen hnun a hei. Mahse keini chuan kan phelh a san ta Hei hi Buangana kuma nupui a nei dawn a. Aw nupui nei tur a nia ih March thla aw March thla velah an innei dawn a hei inchung hi an room tur a ni nghal dawn a ni eh. Chu chiah ang a thinrim thlak duh ropui. Thirtu mipui te. Nge tinge ui a hau tak lutuk a lak pawh ka la thei lo hei. Aw zo dawn tawh hau tak ngar ngar a sin fridge tun karah hian kan tum aw. Hui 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 ka lo ha ve tawp. Pawn a lo pui ve dawn em? Hi guys tihna. An van thleng teuh tawh tak em. A lo thlan ami a te a rawn huh thlan ami e e. Aw. Thlauh daih lo Bawihpui. En rawh saw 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 a pa te chu en rawh saw. Fridge pawh awmna turah an dah ta e hei kan fridge langna pawh a lo dang ta e na chhawkna in min chhawk a hei keipawh ka thaw sa hluam mai aw fridge chhunga mi kha rawn zawn chho angai a rawn ken thiar chho leh ngai dawn a. Zawn ha ho in thingpui no an dawm a te hmel tak e. Then in zarda an lo ei a, then in no an lo sil a, kan ei ve nge zarda. Kan zarda kan zarda siamna hi sial Sial tawh tawp va awm tila. Zawng tah Min lo ngaidam rawh u. Mi hian an hrethiam thin lo a, awmpui nu an intih hian hei eng an inkoh vel dan hrim hrim a ni ta in hrethiam em? Awmpui. Bungraw lian zah in atan a last na. Hei he mite chhungkua hian min lo pui bawk a kan lawm hle mai an chhungkua hi hmeltha hlai phuk phuk a nia hei umm chak lutuk. Zanin atan chuan ti zawng kha ni leh phawt rawh se kan video chu. Bye bye leh vek ule.